Sabong var chanela kalawlo matse khongain like le subscribe min lo mesak vele chewdon nia kum zabisom pakwana toplam ni in Vietnamese rama chuan boruak anwam hle a kum som palia upa ziawun chuan anuna niro pui berte zingami a mangmeka pahau satak kum somli panga a upa chu pasala na yin anupui pathumna ani a Moth her shwaina bi ka siam lunga chuangin tui dar thalang ang maya film chu zoi muangin akut chuan azuvaya lui tui chu dam diai ma se aloi na tur chinchang engma ashalo awang chuan azam ru hle a mel po angui roya aloi na tur mun avathlen chuan an chung kwa chu ama hmuak turin anlo intlar chupa an hun ser chu kaldan phung pangaya an kai shwaya wang chuan athowa veng huaya zaktak chunga dak chhuakin a che velte chu a enkwala an roi che na hmuna chuan mipui an tamin an hlimtlang hle a mo nei tu pale principal nu pui mo zinga uber chuan mikhwalte chu an lo lomin chibai an buk zela anu pui pahni na ve thung chu asangin a mel thahle a in neina tihlim omle zwal turin zain alo oya azai omoi takchu ngai thlak a ha damin amoi hlia hlia ziawun thinlunga chuan ngai nat na le ngai san na lo thang ngalin azam na zongjong chu nara hlit phoi ang hlo ani a zanalo thlen chuan ziawun nu panun inzomna lashathiam lo em chuan asam chu zoi muanga phelin tui dam diai ang hian khuma chuan amutna pa mo nei tu chuan zo ar tui chu hipin ril rungai twa na fim vekin ziawun chuan nula thiang hlima changa nutling ni na kong chu azo chana atu ka chuan puan wara nula thiang hlim thikai chu langsar takin tua laya chuan anzara an chung kwa thiang hlim takin azom ti antar langa bok no nei lai munom ti taka a enzo nu chuan an chung kwa ami zong chu an chu hawa an ti te chu alongai thaverenga an ngen na shang te chu an chung kwa a upa berle thunei tu ber kumsum sari mi chuan alorel fel sakzela monu pahni na chuan an ranvulte achanga poisa lo lu chu mei che ho thom na thar le nana manni se ti in rotna alo siama ma se chung ko lu ber chuan atu te zinga mi pafa om chun du thu sam chu ti hlotlin sak athlang ta zoka adu thu sam chu sakor thar le ani monu pahni na chuan ngen na dang siam angam to haulo mi pafa neilova fanu pathum ani awang chuan an chung kwa a adin mun chu a shechiangin amit chuan zaizirabia in afanu te po chu engma soi chunzom lo turin ati a monu upaber chuan remchanga lavatin shan po nupui nei ahun vedon tarenga anupui nei na turin sumkan kholve ahun to ani ati a chungko lu ber chuan alo pom hle a chu thu a shat rual chuan shena mela chuan makti na le zamna alo lang ngala athil mu tele an chhia hlote ati ti puina achangin ziawun chuan an chungko din munle kalphung chu a shethiam vechana mipa fashin ngei du na chu athinlunga chuan alo pianga tlailama chuan mo pathum te chu chukhomin anti ti hova mo pahni te chuan remchanga la in ziawun chu mipati hlimdan le ti lomdan anzir tira monu pahni na phei chuan ati dan tur zirin a entira inne zana na bak ator lawa wang chuan ziawun chuan shiat achak zekin ansoi chung chu a khide urenga ziawun le monu pahni na fanute pahni ziawlian le akzian tenen chuan anin kom ngein an samte chon sakin anin fiam ho china ni khachu motele an fate chu pona tuin anin fiam kwal vela tuiluang hok le chiao chumkara an samdum sei zentele snow white angmaya an vunwar te chuan an nun ngui takara an hundu om shiat ringtlak aron par chwa puya akzian chuan omoi tak chuan
kong kama pangpar te takte chu beladona lo ni in chu pangpar eng moi em chu tur hlawom tak alo ni ang hian he nun pon lama moi tak mu theilo lama ero tuar theilo khopa beidon thak le ngui alo tia zawun po chu hunrei lo te a lo rain adul po chu apwar lian hle a monu upa ber nu pui zaidam le ngil nei mel tak chu zawuni raya wang chuan adin hun der thong hian a insia a chung ko lu ber a shuk fai lai chuan hun rem changa mangin zawun chu du sak bik lutuk lo turin ati a zawlin chu zawun lwa huna puilo turati in zawlin ompui inilo thuwa pek thei mai inilo ati a sumi pia lama zawlin chu pasal nei rwal ani chep to a chung ko dang mo ani thwai don ti ashila zanlaya zawun in thiar tura atho chuan monu pani na in chei taka pona achwak chu alo muru a makati ema wang chuan arukin mau muna chuan azui veta a monu pani na mi padang nen nun an chen lai chu wa mo in an hlim thom te chu angai thlenga chiang taka ava en chuan ami pa chu shan alo ni reng ti a mu a mak ati hlia a hlia le hoivatin ale tadaya a pasal bula chuan mu in tui taka amu chu a en renga zawun chuan chu inami te chu an uire na sa ti a mu chhuaka atuk chu ni asa in alum hle a chia hlo mi pa le meichha chu an lo uire awangin shem ani a ma se an shem na to chu a in anglo ema apasalin ami pa jok awak nu chuan thil chu apangai angvek ani le a ma se chia hlo meichia pasal nei lowarai chu alu zia kol sakni in adam chungin nana achangta a zawun chuan atum lo dewin apasal le monu upa ber chu lo in ngeng riala mo in fa paile tur chuan monu upa ber chu a upato ma a ma se an chung kwa adin hun so nge turin ataksa in atwar hwamin fapane ile atum changa ahnu lok chuan alo rai ta nge a zawun pon an chung ko kalphung te le din mun asha chan nu chuan fapa nei ngei tur le mi panau pang an twala a infiam hnung ber ni turin pathian nena angen chara an holama chuan zawlian le ai zain chu an ti duna me chenau pang pani chuan an chung kwa a in erna chu an shevelo ema monu upaber an ngai san em chuan ama chunga le afa pachunga thil thleng tur engma a shethiam lo hle a engma a soive ngam lo awang chuan anui liam ve taringota shan po chu nupui nei tura ti lui alo ni ve tarenga monu upaber chu lo tlanin aron benga afa pa chu zilin lung chetaka achap chu achang ne ma a betir na pa shan chu laphun charin a mel po ka shat lo chu nupuya ka nei theilawang atinwa no a afa pa chu nembak ti theireng anei lo apa nen pon an in nei na chu an voi khat in hmuna ani ti ashila shan chu lungai taka wine a in nu a monu pani na pindana chuan vakalin eng tiang che in nge angai ve awazota monu pani na chuan mak ati hle a nun pa ngai tak man ve chia adu thu alo shil khongai na tlacham taka anar nu chuan tukver chu akhar khuma shana beise na nung chu ati mi sak chiang hle afapa in nei na tur chu ngai to in amu a monu upaber chu a upat to wang chuan afapai chu achiata zawunin alo sha chuan ama indemin arilru anahle a achong chaina awanga angai monu pani na chuan a thei to pa lo hnematuma I thiam lo ani reng lo ati a zawuni po chuan a thiam lo anga angai ta bik lo engma ti thei chuang hek lo le shan po chuan a chung te du dan ang chuan nupui nei chu arem ti veta a an ruam man ang chuan an in neya
zana in nei thar te pin dena chuan azui ziawun ai po a no pangdai zok chet lamasa in amo kor chu muang changin a phela ma se shan chuan aril ruput ang lo put ve chu soito lo top turin angena monu pani na ti lo chu athin lunga mun ape thei to lo chuti rual vek chuan ziawun pon monu pani na ngilne na tong le in ngilnei takin alo en kola ziawun chuan achunga alom ziale amanga izia ashil tol maya monu pani na chuan amak ati hle a ziawun chu ingai tu ang kha ani lo ka fanu ang che in ka manga ren che alom ati a shan chu aril ru alana in aladam thei thlot lo apa ne na chuan in chen angen to ba afa pane chun ngenna anyal thei thlot lo awang chuan alo rem ti tamaya azu pa ne na chuan thudik zong zong vasoin ani chen jang na domnan athwam chom man chu alet thuma aru tu thu asoya pui thiam tele lupui pasal zong tu te chu thil thleng a shil ve boka azu chu ale thiang lema wang chuan a pasal nei na tur a ngom lawang antia shanapa ngai dan chuan engkim apa ngai le thei aringa mase azui pa chu thinrimin afanu chuan an chung kwa ati mual phowang chuan a haw shepa iti turom chun po ilhen theilowamo ti ina chwa sandaya afanu chu lungchia le riluna taka chapin beisei tur nei do lova a insha tawang chuan thinga in khai kan a thlangta a khovel atana za ngai nei lo tak chu amang chata a ziawun chuan fani a har satle pia lama doctor chu alo thenglok theilova adin mun adir thon emawang chuan monu upaber chuan a chhar sakta topa hlotling takin ziawun pon naw anei thei pha a ma se abei seilo takin mi pa fa ni lovin meichia anei hlau maya chumi rual vek chuan azuin anunna ala ti chu an sheve ngala ziawun chuan fanu ashin pia lama azui chanchina sha chuan a chhong em ema azui ruang an bo isom lai chu lo en rengin ziawun chu a hlau thong hle a afanu mabak tur a hupur pui hle a vuina an manzo nu chuan luilam panin afanu chu pomin nute tui pe ina oya chumi zo chuan tur hlau om tak beladona chu thliakin afanu ape a luira le lama no pang pakhat azian chuan asam chu bakche a lotanin khwanun atana arwa chu apumpel thei aringa Vietnamese film Bulba the Third Wife chuan thukhu takin Vietnamese meichia te torna atar lang chiang hle ti chuan thon thu chu atopta thufing te bung som paruk chang khata changa chang ni ril rulo ruwa man lok na chu mishing chan ani a lei chan na ero chu lalpa achangin ani mi ama ngayin akung zong zong athiang lima nima sela lalpam rilru te abuk chin keini mishing te hi chuan du thu lo samin kan nun hi heti hian kalse ti chang kan lai fo chin ma se engkim hi pa pathian ruat angin akal zok chin in zawain hun manwam vek ole